Thirtu zawng zawng te chibai vek ule. Hei tun tumah hianin keimah ngei ka rawn lang ve hlawl mai a, a vawi khatna niin ka hria a, channel atan liau liau a keimah ka rawn lanna hi chu, video a ka rawn lanna hi chu ka aw te chu in lo hre thum tawh mai thei a, amaherawh chu a vawi khat nan ka rawn lang ve a ni. Tichuanin ngati nge ka rawn lan kan tih chuanin hei i lawmman duhawm deuh mai kan dawnga kan channel hianin YouTube atangin company atangin silver play button kan dawng a, subscriber nuai khat kan neih tlin avangin kan han dawng ve hlawl mai a ni a, a lawmawm em mai a, mahni hmel ngei langin video han siam ve reng reng ila tiin ka rawn lang a ni a, subscriber te chungah kan lawm em em a, mi nuai khat chuang lai maiin min han subscribe ve hi kan lawm a ni. September ni 16 khanin nuai khat hi kan tling kha a ni a, hun eng emawni chen kan nghak a hei hi a rawn thleng lawk thei lova, min pek tawp kha an tum a lo ni lova, a hranpa va claim ve deuh te kha a lo ngai a, chungte chu kan han ti lawk lova, kan hman remchan ve leh kan han claim a, tichuanin a lo thleng a, kan han ti ve dawn ta a ni a. Tichuanin kan channel chungchangah lut nghal ta mai ila, video upload a channel kan siam tanna hi a rei ve deuh hlek tawh a, kum riat kal ta khanin video kan lo upload tawh a ni. Channel siam tuma hetia a midangte tana upload hrim hrim kha ka ni lem lova tirah chuanin eng nge video eng eng maw kha ka upload mai mai kha a ni a, hmasa bera ka upload hi en dawn ila aw. Hei October ni 29 2030 a ka upload kha a ni a, a rei ve tawh khawp mai a, kum riat a pel chiah chiah tawh a. Hei hi Mizo Baby Boy Valpuia Singing Funny tih hi a ni a, ih a zai hi a dangdai khawp a hei hi kan upload kha a ni a, ani hi ka tupa ti mai ang a ni a, ka cousin ka farnu fa a ni a. Hetih hun laia 2030 vela Synod Choir-ina an hla sak lar em em mai. Chumi chu a rawn sa a ni. Eng hla nge kan lo ngaithla anga a rei lo vang a. Aw, khati chin kha duh tawk phawt mai ila. Tichuanin kha kha kan video upload hmasak ber chu nia, i channel hemi siam tum hrim hrim kan ni lo ka tih kha, a chhungkua en ho leh tan nakin a len huna en atan tia upload tan kha ka ni a. Tichuan kum hnih vel an vei leh a, vat return file dan, mvat return file dan tih te kha ka upload a. Tiang chuanin kan ti chho ve keuh keuh kha a ni a. Tichuan i kan channel hming hi hei Thazual tih te hianin ka a then chuan kan sawi mai thin a, a awm reng mai a. A hming hi han sawi ta ila i Thazual's Infotainment tih a ni a. Thazual's kan tihna chhan hi i enga tinge kan tih chuanin hei Lalthazuala, C Lalthazuala ka ni a. Tichuanin ka nupui hi B Lalthazuali a ni a, Thazuala leh Thazuali kha kan nia, Thazuals kan ni ta ber mai a ni. Chuvang chuanin Thazuals tih hi ka hmang ta a. Amah pawh hi he channel ah hianin a zai kan dah nual a. Kan dah hmasak ber hi chu kum hlui khawiah tuan che maw tih kha a ni a, kum thum kal ta, a kum li dawn kal ta khanin 2017 kum tawp December ni 30 emawni kan dah kha aw khatiang kha a lo ni a. Hemi kum hianin kum hlui khawiah tuan che maw tih hi kan dah a, chu chu enge Pi Lalsangzuali sai lo hla kha a ni a. Hemi kum hianin kan laina hnai tak tak kan thian tha te an boral nual mai a, kan lungleng lutuk khanin chawhma lamah a chhunah a ni zawk ang chu i musician kha track min lo siam sak rawh kan ti thut mai a. Tichuanin a lo siam a, chawhnuah zanah kan record a, zan reiah kan upload nghal a ni. Chutiang vel chu a ni a, anmahni a chhungte pawh kan dil lem lo a he hla hi min hrethiam turin kan ngena tunah hian kan han sawi nawn leh a, kan lung leh nem avangin kan ti chawp chuk chuk a, hetianga video siama han upload tumna tak tak kha tirah chuan kan nei lo, kan lunglen vang liau liau a ni. Tichuanin a zai thenkhat hi kan dah ta zel a, Bilal Thazuali te te hi sem sem dam dam tih te hei hi a pa phuah a ni a, Pu Bi Bawl khuma phuah a ni a, ama sak lar a ni a, hetiang te pawh hi kan dah a. Tichuanin tun hnaiah chuanin. A thar lam deuh hlekah chuanin nikum maiah khanin Nunhlui ṭahna tih hla kha kan dah a. Ka ngai nunhlui zamual liam hnu vanlai in chang ta maw dawn chang. Aw lehkha kha a ni a, tichuanin tikhan kan kal chho ve beuh beuh a ni. Awle, infotainment a nihna chhan lampangah hian han lut dawn ila, engati nge kan channel hminga infotainment kan tihna chhan kan tih chuanin information leh education leh entertainment kha mi kaihkawp kha a ni a, ih chuta tang chuanin kan tum a tira kan tum ber chu kan hrethiam awm e. Tichuan, subscriber hi kan nei ngah lem lova, ih kan kal chho beuh beuh a, subscriber ngah tum hrim hrim a tih pawh kan ni lo kan tih tawh kha. I mahni chhungkaw pual leh mitena eng emaw lo hre ve se kan tih ang kha leh chu kan tui zawng zai lampang te kha kan han dah mai mai kha a ni a. Amaherawhchu nikumah kum tir lamah Covid 19 a rawn leng thut mai a khawvel ram pumpui a tuam a. A tir lamah khanin Mizote kha enge he natna hi enge a nih kha kan hre lo ang reng khawp mai a, mipui kha education, educate an ngai niin kan hria a, chuvang chuanin Video te kha khan an siam chho ve ta a, nikhat thil thu a ringawt pawh a sing biin nikhat phei kha chu sing hnih chuangin an rawn subscribe thar niin ka hria a, ka chhinchhiah danah khanin. Tichuanin tikhanin an awm chho ta a, sing sarih chuang kha thla khat chhung velin a rawn kai chho ta a ni, a hma a sing khat pawh kai mang lo kha thla khat chhung vel lek khan sing sarih velah a kai chho ta a, tichuanin Covid 19 chungchang video siamtu dangte an awm ta neuh neuh a, keini chu kan inthlah dul chho va, mahni hna lamah te kan buai ta nen. Tichuan, subscriber kha kan nei pung chak lo, a pung chak lo chho ta deuh hlek a, tichuanin kan han tla hniam a. A pawi kan ti lem lo va, chu chu kan tum ber kha eng nge eizawnna lampang leh sum lak luh liau liau kha a ni lo va. Amaherawhchu, kan faten min nawr ve thin a, one lakh subscriber han tlin a, Enge silver play button hetiang han dawn hi an an thlahlel ve a ni. Tichuanin subscriber hmuh nan hrim hrim mahni tui zawng mai bakah mite en duh zawng tur ngaihthlak duh tur zawng te kan han ti chho ve leh zeuh zeuh thin a. Subscriber hipna atan tiang chuanin September ni 16 khan nuai khat kan tling ta a ni kan tih kha nangmahni zar liau liau a ni a. Hetiang lawmman te kan han dawng thei hi a ropui kan ti em em a ni. Tichuanin hei silver play button hi nuai khat a ni a, a nakinah chuanin gold play button an tih i nuai sawm makta duai khat te khatiang te kha chu kan beisei lo hrim hrim a, Mizo ah phei chuan thil harsa em em mai a ni a, kan population Mizo zat ngaihtuahin tin gold play button makta duai sawm te phei chu Mizo ah hian engtikah mah i dawng kan awm lo mai thei a ni. Khawvel huapa English emaw a zaithiam lar te kan la awm a nih chuan thuhran ni ta se la, chutiang chu a ni a. Amaherawh chu kan phak tawk ve, kan dawng hi inzar liau liau a ni tih kan hria a, kan lawm em em mai a ni. Awle, kan thil tum kha kan sawi nual tawh a, information mite tana enge an hriat tur thil tangkai eng eng maw kha pek chhuah kan tum theihna chu Covid 19 chungchang te, tin education tih hianin classroom education zirlai tena school leh College velan zir chauh kha a ni lova, mipui nawlpuiina kan nitin nuna kan hman tangkai theih thil pawimawh ang chi te kha i kan rawn dah thin a, GST chungchang te, tin internet banking hman dan te, ATM card nge bank kal kher lova e mahni a pin siam dan kha tih ang chi te, tin BHIM pawisa inthawnna awlsam te, WhatsApp payment, WhatsApp atanga pawisa inthawnna te, khatiang khan chi hrang hrang kha kan dah a ni. I chuvang chuanin education khatiang kha i zirna vek a ni a, chutiang lam chu kan han hawi deuh thin bawk a ni a. Tin, Mizoram issue thenkhat i mipui nawlpuiina kan hriat fuh chiah loh ang chi te kan rawn dah tel ve thin bawk a ni. Entirnan, Vaipaina Mizo hnam in puh chhiat em em na income tax pawn pe lo chuti kha ti tih te kha kan rawn sawi ve ta thin bawk a, khatiang chi kha kan sawi ve nual a ni. Khatiang kha kan channel kalphung chu a ni a, nangmahni vangin hei hi kan dawng a, hei hi ka hawng anga tichuanin chumi zawh chuanin thil pawimawh lutuk mai i sawi tur kan la nei a, chu chu nakinah kan la rawn sawi dawn a ni. Tunah nangmahni ho nena kan lawmman dawn kan award dawn hi han hawng ila. Awle a hmasa in lehkha pahnih a lo awm a hei congratulations On your subscriber subscriber milestone an rawn tia e lawmpuina kha min rawn thawn a ni lehkha te in. Tichuanin hei hi min rawn thawn bawk a, i subscriber hmasa ber kha i la hria em? A nih loh pawn i zana te, i sang khatna te a tia, i hre mai thei an rawn ti a ni. A nuai khatna te pawh i hre mai thei a a rawn ti a ni. Awle, lawmpuina min rawn thawn a ni. Tichuanin a taka kha kan han hawng ang a, hetiang te pawh an rawn dah tel a, hei hi nia, awle hei hi kan dawn ho chu a ni ta a ni, nangmahni te nena kan award dawna chu silver play button a chu hei hi a ni a, presented to Thazual's Infotainment for passing 100,000 subscribers an tih an ni hi chuanin a thousand zawngin a one lakh zawngin an kal lova, sangkhat vawi za chu nuai khat a ni, a nuai khat i tlin avangin kan lawmpui a che an ti a nih chu. Awle kha kha kan dawn ho chu a lo ni ta a ni. Tichuanin nuai khat kan tlin tak avang hianin kan subscriber te, viewers te hnenah i thil pek let ve kan duh a, amaherawhchu tun tumah hianin a dawn dan tur te kha kan rawn sawi dawn lova, i nakinah video dangah kan rawn sawi anga pakhatah chuanin hei key finder heng hi chu kan hmu thin anga internet velah facebook velah an rawn zuar thin a hei hi key chain ania tah hianin chahbi te kha kan han khai anga tichuanin a on na a awm a battery hmang ania i light hei tian eng emaw zan thim laklawh deuhah chuan light ah a hman ve theih dawn a tin i mihaihawt tan Tih bo a awlsam em em a, chahbi te hi a locket chawp hianin. Chuvang chuanin he thil hi chu a thatna chu faifuk kha a rawn chhawn thei a ni. Tihianin kan dahna kha lo hre lo taila kan on on chunga kan dah kha chuanin khawia maw lo dah taila lo lo thlauh taila thutthleng hnuaiah te maw lo awm ta se kan han faifuk zeuh anga kan ti anga tikhan a rawn ri anga kan hre thei dawn a tin a eng tel bawk a zanah phei chuanin Thim light te han off ila a lang chiang em em mai dawn a ni. Chutiang chuanin a ni a, hei pahnih kan pe chhuak dawn a ni. Lawmman pathum kan peng a, i pahnihah chuanin hemi te pahnih hi a ni dawn a. Tichuan pakhat leh chuanin fingerprint lock a ni, fingerprint lock a ni a. Tihianin kut zungpui hmanga, a kut kut zungpui chauh pawh a ni lo, i kut ze hmanga tala hawn theih kha a ni ta a ni. Kan hawng chhin anga a manual a chhawm a tichuanin usb cable a chhawm bawk a charger chu chhawm lova hei phone charge phone phone charger pangngai a charge theihna a ni a tichuan hei hi a tala chu ni ta a ni a slim nalh zek zek khawp mai a hei hi tihianin hei chu la set loh fingerprint la set miah lo a nih vangin duh duhin duh duhin ah A hawn thei a ni, kut zungpui, kut zungtang a duh a tute pawn an hawng thei a nih chu. Tihianin tikhan hei a inhawng mai ta i hmeh kal a nia tihianin tian tiang te pawhin a hawng thei a, chhan chu la set lo a ni. Tichuan tuemaw khanin chhungkua thian a thawk ho zinga tuemaw ber khanin a set anga a set dan tura chu hetah hian a awm vek a. A set tawh kha chuan amah chiahin a hawng thei a, midang I midang finger kha dah belh a duh chuan finger print kha dah belh a duh chuan amah thu khanin midang pakuain an dah belh thei a ni, sawm thlengin a thei a nih chu. Tichuanin chu mite chauh chuan an hawng thei tawh dawn a ni, an an intawm thei dawn a ni he hei thil hi. Ta chahbi pangngai engmah a awm lova a hnuaiah hianin charge na i a port a kha a awm thung a ni. Hei hi charge a ngai ngun lem lova A siamtu te phei chuanin kum khatah vawi khat charge a tawk an ti a, amaherawhchu thla khatah vawi khat charge full te chu a tha anga han charge hianin a rawn sen a helai hi tichuanin a full kha chuanin a thim mai a. Chutiang chu a ni a, hei hi Amazon ah chuanin fingerprint lock, biometric lock hi cheng sanghnih ang a ni, 1999 in an zuar a, chung chu i kan viewer subscriber te tan a thlawnin kan pe chhuak dawn a, a man theih dan tur erawh chu i a hranin kan la sawi leh dawn kan tih kha chu chu kan in pe dawn a ni, hei a van nei nei khanin an dawng dawn a ni. A tha em em a ni hei hi. Awle hei entir nan chhungkua gate ah emaw te khan lo hmang ta ila, chahbi a hran a khatia buaipui ngai lo khanin gate ah khanin lock nan kan hmang anga, Chhungkua kal lam, chhuak lam leh haw lam khan kan kalh nghal zel ang, kan hawng leh zel thei a ti khan. Tin hnathawk ho ah te, ek in intrawm, zun in intrawm ang chi ah te, khati ang chi, chi hrang hrang khan a hman thei a ni. A kawng kawngka puiah pawh hman theih tho va, amaherawhchu kan lo iai deuh mai thei a, kawngka pui em a hmanah chuan zan lamah te tihchhiat a awl hmel em em a, mahse a tala dang pangngai nen hianin a chhiat awl dan har dan hi a inang rengin ka hria kei chuanin mahniah eng emaw vangin chhut chhiat kan tum chhin a, kan chhut chhe mai bik thei lo a ni, kan chhu chhe lova kan hmang chhunzawm leh a ni tiang chu a ni, a tha ve riau a ni. Awle khatiang kha i kan lawmman dawn tur chu a ni ta a ni. Tichuanin hei silver play button te kan han dawng a, kan lawm em em a, min lo en chhunzawm sak zel turin kan sawm cheu a, i video hi a sum lak luh nan hrim hrim a tih kan nih loh vangin kan ti ngun thei lo a, kan ti chhuak tam thei lo va, amaherawhchu thil tangkai leh pawimawh hi chu kan thei ang tawk tawk kan thiam ve ang ang tawk tawk te rawn tih zel kan tum a, min lo en sak a, min lo theh darh sak zel turin kan sawm cheu a ni. Awle, kan inhmu leh thuai dawn nia, lawmman dawn dan tur te kan inhrilh dawn nia, kan lawm e.